tute chibai ule. Ni 23 zan dariat leh chanve Mizo tlangval Chennai-a a ruang an chhar Vivian Lalremsanga aw Mizorama a ruang a hawn theihna tura lo tanpuitu te zinga mi pakhat PC Gabriel Lalliansanga Gibi hi kan han bia ang a. Ani hi founder member hei Chennai Mizo Welfare-a founder member kha a ni a. Aw hello ka tawng hi fe em? Aw aw hello aw aw a chiang chiah lova aw. Aw ka tawng a hriat theih chiah lo maw? Aw a hriat theih aw tikhan a hriat theih e. Aw awle awle aw PC Gabriel Liansanga Gibi tiraw? Aw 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 ni e. Aw Melhem Reality tangin Melody ka nia. Aw. Aw chibai. Aw chibai e chibai le. Aw awle. Tichuan kha Chennai khawchhunga thil thleng ruang chhar chungchang Lalremsanga chungchang te khang te kha hriat kha kan han duh deuh a. I kan rawn zawt mawlh mawlh mai ang che i rem i rem chan chuan. Nia aw ka rem chang e ka rem chang ka rem chan lai tak a ni e. Aw awle. Vivian Lalremsanga chanchin kha engtin nge in hriat dan min hrilh thei em? Vivian Lalremsanga chanchin kan hriat dan chuan chu ni 23 zan khan i Zomi Youth Association atangin an leader in ka u Michael, General Secretary CMWA ni mek kha i a contact a, i Vivian a khati hun lai kha chuan Vivian a ni tih kan la hre lo na chu kan la identify lo vangin ruang chhar a nia, hei police ten an chhar a i a thlalak min lo thawn a, nangmahni mi leh san ni em tih ang zawng khan min zawh avangin i hei nangni pawh kan hre nghal chu an an lo ti a. I chuan i chu kan President Pu Lalvena IAS kan phone nghal a, ka u Michael-a nen ka u Michael-a'n a bawh zui nghal bawk a, chuan kan pathumin kan bawh zui a, Pu Vena hnenah ka call a, i mithi kan nei tih kha i hre em i lo hre ve em ka tia, Pu Vena'n a lo la hre lo va tah chuan i ka va hre ve lo ve a tia. He Adyar lampang atangin Adyar Police Station atangin thlalak kan dawng a, i Police ten ruang an chhar a ni awm a, a la identify lo a, Mizo a nih leh nih loh kan la confirm thei lo ve ka ti a. A nih tak chu a engtin nge ni ang le aw, hei tunlai lockdown te a nih vang hian chhuah te hi a buaithlak riau se engtin nge ni ang le a tia pu ve nan. I nia Mizo a nih leh nih loh thu a han confirm phawt ila pu ven tichuan i a tul ang ang hma kan la dawn nia tiang angin Tiin ka chang a, phone kan dah a. A hnu lawkah rei lo te ah Vivian-a chu identify niin hetah Aizawl lam atangin a chhungte paw'n an lo confirm a, Mizo a ni tih kan identify hnuah Vivian-a a ni tih kha kan confirm bawk a. Tichuan chu chu kan hriat dan ni 23 zan dariat leh chanve vel bawr a nih chu. Chu chu. Tichuan engtin nge hma in lak chho dan te khang lai in va buaipui dan chho vel kha min han sawisak thei em le aw? Aw ni e, chu ni sawm zan dariat te chanve a hrilh hriat kan nih chauh avangin tin hetah Zomi Youth Association atanga hrilh leh chhawng kan nih avang khan a hun chhung nen identify chhung nen Kha kha hun a duh ve a, dar kua leh chanve vel khan i rik hma deuhin Mizo a ni tia kan tiin kan identify a, tin a detail in kan lut hrim hrim ang a, police hetah hei ram dangah kan awm avangin procedure hi a thui em em a, i a thil involve te hi a tam em em a hetah chuan i tuna Vivian-a case angah chuan ruang chhar a ni tawp a, i police te ho ina an ngaihdanah chuan unnatural death a nia amaw death under mysterious circumstances an tih hi a ni ta. FIR te file phawt a, enge a thih chhan niang tih te pawh chhui te, heng zawng zawng hi a process hi a thui em em a, a thil involve leh kaihhnawih hi a tam em em a, a duh rei duh phian a tiang hi a fel chhung te pawh hi a kal tluan lo phei chuan thla eng emaw zat te pawh hi i eng nge hetiang hi a chin fel lawk thei ngai lo thin a ni. Ka lo pawt chat lawk che tah khanin khatianga in han buaipui a tunah hian awlsam takin ti la rang taka in tih fel zung zung theihna laia kha min hrilh thei em le? Hriat a chak awm hle mai. Nia, aw zep thu awm lova i kei hi nia heta Chennai a awm rei senior member kan nia, ka u nen hian kan awm rei a, Tamil Nadu piang sei len kan ni mai piah lama i ka pa hi PC Lallawmsanga IPS a nia, heta Tamil Nadu cadre niin Tamil Nadu cadre a thawk reng a nia kum 30 dawn. Chuan DGP, Director General of Police, in a a retire nghe nghe a. I Police Department leh thil hrim hrim han nawr dawnin thil involve a tam em em a hma ka sawi ang khan i process a thui a, a duh rei thin em avang khan leh ti lockdown avangin ti zung zung kan duh a. I ruang kha i FIR a rang thiang ber a ti fel zung zung a. A ruang kha take over a embalm zung zung a i tuam that a, tuam mawi a Mizoram a thawn chho dan emaw emaw a nih loh chuan Chennai a phum dan ngaihtuah a rang thiang ber a ngaihtuah kha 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 kan tum a ni tlangpui thin ta i chu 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 kan kalpui dan a ni tlangpui a. Chuan ni e engtinge in zawran i tia i nia chu ka pa te i Legacy kan ti mai dawn em ni? Heta an lo thawh tawh avangin heta la thawk mek a te ho Commissioner te, DGP te hi a colleagues a thawhpui te an ni hlawm a. I chuvang chuan thil han nawr dawnin leh thil han ngen dawn hian i nia i tawng mawi lo ni lo se kan ti ve zung zung thei mai a Pathian zarah. Chu chu a nia nia chu chu ni deuh ber mai. Ka sawi thiam thei dan chuan. Tichuan, in han buaipui a, FIR te in han theh lut ta a, chumi zawhah chuan in tih tur kha tam tak kha awm dawn ni khan a lang sia. Aw nia, aw investigation te an tan a ngai nga, a law lampanga thiam mi a mi thiam ho chuan an hre vek nga, a process hi a thui ang reng la kal fu lo phei chuan a duh rei phian a. Nia, kan request a tichuan i Pu Vena pawn ti zung zung a tha chuan chu lockdown te ni se mi duh angin kan che thei lova, kan chhuak thei lova, a limit a limit vekin i kan duh angin kan awm thei lo a ni a tlangpui duh pawh. Chuvang chuan a rang lama ti fel zung zung kan duh avang khan heta an hotute DC te ka be nghal a, i Assistant Commissioner te Adyar Police Station huam a ni bawk a, Inspector kha Christian mi fel tak a ni bawk nen. I chu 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 nia chu ruang inchhar tih kan lo hria a, hei kan kan identify tawh a, Mizo a ni ngei a, Vivian-a Lalremsanga a ni e. Chu chu FIR lampang hi i ti fel zung zung thei ni se, a rang lamin i a a ruang te pawh hi han englo thawn chho dan ngaihtuah te pawh kan duh dawn a, hei hi min lo ti fel zung zung sak ru tiin kan kan ngen lui ve bawk a ni pakhatah chuan. Chu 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 an ni lam atangin i min zah sak a, i aw ni e an tia min ti fel sak zung zung ve mai ni. Umm. In han ti fel zung zung ta a. Tichuan ruanga chu engtin nge in han sawng bawl dan te a rawn haw chhoh in rawn thawn chhoh dawn a motor in biak dan te khang lai chho vel kha min han hrilh leh la. Aw chu tunlai hi national lockdown a nih vangin kan hre theuh ang a, i interstate permit te hi thil a har em em a, i permit hmuh piah lama kan mihring ina kan control piah lam thil hi a awm thin ta. I kan englo kan unforeseen circumstances te awm awm a awm tlangpui a tiangah hian i tichuan chu ka sawi tawh khan kan han tei zung zung a, Mizoramah kan han thawn chho dawn kan thawn chho thei dawn nge dawn lo tih pawh kan chiang lo tu pawh tumah kha kan chiang lo a Pu Vena chu Pu Lalvena kan President ni mek IAS kan bia a i anin a theih tawpin hma la a hetah Chuan kan hotute dang Pu Lalmalsawm Pachuau Vice President a ni te pawn hma la a, Pu Lalnunchuang Paul ni te, ka u te kei te tiin e flight lampang civil aviation lampang kan dap thin a, a tih ngaihna awm hlawl lo va. Train lampang rel lampang kan han eng lovin chutah pawh chuan kan beidawng zel a tih ngaihna awm lo va. Mak deuh maiin i nia a tukah chu a ruang kha ni 23 zanah an chhar a, a tuk ni 24 zing atang khan ka u nen i In atangin hma takah chhuahsanin kan buaipui nghal char char ta ruang a chu. I Mak deuh mai hian Pathian i khawngaihna leh Pathian vang zar liau liau a nih kan ti kan ti lo thei lo a chhan chu nia tihian i kan ruahman dan chuan kan thawn chho thei lo hmel a nih ti mai ang impossible anga ngaih a ni ta. I ruang in thawn chho tun ang hunah chuan tun ang situation ah chuan lockdown avang hian Chuvang chuan i heta inphum dan te pawh kha i kan lo in prepare lawk sa vek a ni. Thawn chho thei lo palh takah khan. Mahse mak deuh miin nia hei tuna ambulance service tuna lo thleng zawng taka an lo thlenpui te ho hian min lo pan ta hlawl a. An in volunteer ta tawp a, i ruang thawn chho in ngai em ni kan thei alawm an tia. Ka u nen Mizoram ah in kal in kal tawh em ni? A kal pawh an tia a, kan vawi khatna tur ania mahse bona tur awm kan bo dawn em dawn em ni an tia an ni pawn i tichuan chu tichuan kan han in dawr tawn ta tichuan a rem a engtin tin emaw ni chu Pu Vena nen kan report leh a ani phei chuan mak a ti khawp a engtin nge a thei dawn emaw kha tia A mak alawm. Thil thei lo anga ngaih a nih vang khan Mahse, nia Pathianin min kaihruai a, i kan ti thei ta hram a, lawmawm hrim hrim i ni, kan lo thawn haw thei a, Vivian-a pawh. Chennai Mizo Welfare te in in thawh hona a tha hle tih kha a lang chiang hle mai. Kan fak lawk teng cheu. Chung ni lo se he dinhmun hi. Nia, hei hotute kan kan hruaitute hi an tel hlawm a. Ka sawi kang Pu Lal Vena IAS a nia, kan Vice President Pu Lalmalsawma Patchuau IRS mi fel tak Mizo pa tak an lo awm ve zel bawk nen. Ka u nen hian ka u hi General Secretary ni mek a CMWA ah. A hming kha? Te pawh fel tak tak in A hming khan sawi ve lai u kha. Mi te an ni hlawm a. Nia coordination leh englo ang zawng chuan Chennai chu nia kan kan united ang reng kan tangrual khawp mai. Umm in tanrualna rah tunah hian a lang chhuak niin ka hria. Nia. Nangmahni lam atanga rawn sawi sawi kha chu a nuam lo mai thei mahse in tanrualna rah te Mizo welfare i in enge In dan leh dun in lo ken kawh that zia kha a lang chiang hle in ka hria khalai kha chuanin. Nia Pathian, Pathian in min kaihruai a ni e, hei vawiin ni thleng hian tluang takin thil kan ti apiang chu kan la ti thei ve zel a, Pathian, Pathian vang liau liau a ni, chu chu a hmasa berin ka sawi duh a, chu chu Pathian tel lo chuan engmah tih thei chuang lo va, chu chu nia. Tuna Chennai a awm mi leh sa te rilru put hmang Nangmahna i hmuh dan min lo hrilh thei em? Aw. Umm, nia, i Tamil ho chu kan fak lawk anga, i het tuna Vivian-a chungchanga tlawmngaia lo chho driver te pahnih vang ni lovin a Tamil ho hi a hnam ang hrim hrim hian mi tha an nia, mi dik tak leh i enge engtinge ka sawi ang. An fel hrim hrim Tamil ho hi tlawmngaihna te Mizo tlawmngaihna kan tih ang hi Tamil hian Mizo ai pawn an tlawmngai em le aw tih tur khawp phial hian an fel a ni i an inpe em em a an thil tih tawh hrim hrim ah chuan thei tawk chhuah mi hi an ni ta i hmanah te pawh keini chhungkua kan chhungkua personal experience ah pawn han sawi ta mai mai ila i ka pi ka nu nu tawh mai ang sangkhat zakua sawmkua panga kum khan min boral san a Dindigal district ah Dindigal a kan awm lai ania i ka pa kha district SP in a awm a tah te pawh chuan i chutiang hun kum 25 liam ta ni ta tun ang hian thlawhna tih te rel tih vel leh Inthawn chho zung zung by road te pawn thil harsa tak a nia. Mobile phone phei chu chhuak pawh la chhuak lo nge nge anga India ramah ngat phei chuan. Kha chumi tum te pawh chuan i Mizo ina lumen kan tih i kan han tlaivar pui thin te hi mi za engemaw zat khan min tlaivar pui nih chu kan inah khan an awm tawp mai a ni. An fel zia chu i an tlawm ngaih leh an fel zia Tamil ho chu chu I ka sawi lang lo thei lo va. Tin, a tlangpuiin i vai kan ti ti mai ang, vai kan ti mai ta. Rau rau Tamil ho chu racism a kawngah te pawh hian an zia a, an racist lo khawp a, i an felin tu te pawh i rilru zau tak puiin an accept thei mai zel a, hei hi an fakna An fak awm em em a Tamil ho chu chu Tamil ho leh an taima em em a nia zir tur kan ngah em em mai ni Mizo in Mizo te chuan Tamil Tamil ho atang hian Chutina hranpa chuan nei em lova mahse chu kan naute ho i naute ho ti mai la i aw ka pa te zar avang khan police te ho chuan min han dilpui ta Adyar police station atangin an lo duty bawk a Roy Royapeta police station chu chu hetah mortuary i Viviana ruang an dana i hospital limit police station atangin an lo duty bawk a kan lo hrilh lawk a hma zanin. Chuan DC te Assistant Commissioner te kan biak avangin engkim kha an lo ruahman fel vek a, i kan tih zung zung, kan chet zung zung theih nan i chu a process a thui em em a, mahse kan request avangin min tihsak hram a, a tukah zing chawhma ngeiin FIR report leh engkim fel fai thlapin an lo kal a, i ruang hi maw sawi ta mai mai la hetah hian autopsy leh postmortem te hi kan ti thin an ti thin ta doctor te hian police lam atangin enge go ahead amaw green signal kan ti dawn em ni i okay kan lo kan hriatpui e postmortem amaw autopsy chu lo ti ula tih ang zawnga Signal police lam atangin a awm lo hi chuan an khawih duh ngai lo a ni ruang te hi. I a chan chuan fimkhur em em a engvanga thi nge mi kut thlak enge vanga i tual thah nge ni accident ah pawh accident pawh lo ni ta se tih lui vanga accident nge ni khang zawng zawng kha investigate a hriat chian phawt a ngaih thin avangin doctor te pawh hian postmortem leh autopsy hi police lam atanga Permission leh green signal a awm lo hi chuan an ti duh ngai lo va. Khang zawng zawng te pawha i nia Tamil Nadu Police chunga lawmthu hrilh an phu em em a, min tihsak zung zung a, a rang lamin doctor te pawn chutia police lam atangin green signal an hmuh hnuah chuan min tihsak zung zung a, embalming te kan eng lo va, i tichuan a thawn chho lampang erawh kha chu nia ka sawi tawh khan Pathian I Pathian vang liau liau ni a mak khawp mai. An lo in volunteer a, tin tikhan kan han in be chho nak nak a, a remchang ta ta mai ti tawh mai ang kha an lo thleng a, felfai takin tluang takin an lo thleng thei a, Aizawl pawh i ti kan hria a, chu chu a ni a ni deuh ber mai. A kal chhung hun pawh kha rei dawn a, a KM zawng te pawh khanin state. Nia, Mizoramah an la kal ngai bawk si lo a, an han in volunteer a ni e, kan han eng lo vang e tih an han ti hrim hrim a pawh kha dia Pathian vang liau liau a nia. Umm nia State kha engzah nge kal pelh a mak ngai khawp kha? mai. State phei state pawh an kal tlang a ngai hnem viau a, paruk lai an kal tlang a ngai ta a ni. I a thui zawng pawh kilometer 345 ni tain ka hria ni tin khan kan ambulance driver khan min hrilh a maw i Chennai atanga Aizawl an thlen Vivian-a te in thleng khan kilometer 3345 an tlan a nih chu. A thui em em a nia i an inpekna pawh a ropui em em a tin i engtin nge an in volunteer an inpek enge an lo in volunteer leh engtin nge kan lo thawn chho thei dan kha chu Pathian vang liau liau a Pathian ni vang chu chu sawi duh e. Tichuanin a haw lehna lam tur an ni pawh haw leh tur an ni ta a, 3000 chuang a nia a awmzia chu 6000 chuang kha kilometer 6000 chuang kha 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 a ni ta a, a hnam dangte pawh hian tlawmngaihna hi an lo van Keng kawh nasa em tih kha a lang chiang a ni tiraw? Ni e, teh reng mai, vai fel tak tak i fel tak tak tlawmngai tak tak i keini Kristian in tih ai pawha fel leh in pe mi te hi an awm zawk hial lo maw tih tur khawp hian vai fel tak tak hi an awm. I khawvel kan han tir zau in kan han englo zau zel hian i vai fel tak tak hi an awm tih hi i ka sawi ve duh hrim hrim a. I experience tha lo lo tawng palh te chu kan awm ang, amaherawh chu kha kha i engtin nge kha vang khan vai ho zawng zawng hi an sual tihna ni lova fel tak tak tlawmngai tak tak hi an tam em em mai ni i hnam dangah pawh hian. Chennai Mizo Welfare te in in hmalak dan te in lo buaipui dan te Viviana chungchangah fak in phu tak zet. In fak awm ka ti e. Nia chu a Pathian a ropui ber a, amah vang liau liau nia tin kan President te an lo tangkai em em a, ruang kan an thawn chho hnuah te pawn Meghalaya sorkar leh Assam sorkar vel be pawpin BRC te a be zung zung a, an interstate permit notice ah chuan a ngai a, chuan kan inti zung zung a, kan inbe zung zung a Chennai welfare chu. I kan kan coordination hi a tha a ti tawh mai ila. Nia, i Pathian vang liau liauin kan rawn phone chho thei a, a lawmawm kan ti lawk in tia tun ang lockdown hunah phei chuan. Ni e. Chuanin welfare lampang kan han sawi chho a, hei welfare in lo buaipui a tin nangmah a bik takin a sulsutu te zingah i lo tel ta a. A Chennai welfare i Chungchang hi tlem azawng kha ka lo zawt ve dawn che mawni le aw. A rem em? Aw aw zawt ve a rem e a rem e. Aw tichuan founder member kha i ni ta i pa atangin i ni han din chhoh dan tlangpui kha min hrilh thei em? Tin tun thleng hian enge in dinhmun hei hmun tam takah chuan lo kal phel te pawh an lo awm ve tawh ta a hmun hrang hrangah kan lo hre tawh ta a. I in dinhmun welfare dinhmun kha hriat a va chak awm em? Nia, i kan Chennai Welfare, Mizo Welfare Association, CMWA kan inti ta. Kum 1998 August ni riata din a ni ta. I kan meeting hmasa ber phei chu kan inah a ni nghe nghe, kan sitting room ah hian kan meeting a tah chuan a piang a, CMWA hi Founder President hi kan sawi tawh ang khan ka pa nia. Umm nia, hei tluang takin kan englo zel a, i Ka sawi ve duh pakhat te chu nie Chennai chu i ti hian i in state khaw dang te ho chu an problem chu tunah chuan an in enge ni an in divide kan ti dawn mi an an awm hrang ta kohhran ang ten press leh press lo ang ten an kal hrang ta ni i hei hi a pawi ka ti a keimah mimal ngaihah chuan avang chu Kan tlem tawh em em a, i kan tlem tawh nak alaiin tin ram dangah te kan awm a, tawng te pawh a dang a, tih dan te pawh a dang a, culture te, ei leh in tih thleng te pawn thil a dang vek a ni. I chuta kara lo in kan tlem tawh nak alai tan rual a ngaih lai tak in ngaih kan han in kohhran zawnga kan han in phel kan ti dawn em ni? Hi chu a pawi ka ti khawp a, Chennai chu i chutiang zawng chuan nie i i sawi uar mah mah lo maw min ti mai thei a, amaherawhchu i khawpui i major city te zingah chuan la phel miah lo, la separate miah lo, undivided in Chennai Mizo Welfare Association hi association pakhat hnuaiah nghet takin kan la ding a, hei hi i ka sawi lang ve duh hrim hrim a ni. Umm. Tichuan tuna hruaitute President atang khanin an an hming leh an nihna min hrilh thei em le khawngaihin? Aw. Tuna kan President mek hi Pu R Lalvena IAS a nia. I umm kan Vice President hi Pu Lalmalsawma Pachuau IRS a nia. Kan General Secretary hi Tlangval Michael, PC Michael Lalrinkima a nia, ka u a nia. I Assistant Secretary hi Tlangval Hruaia a nia. Tichuan, Treasurer te, Financial Secretary Nula Van Lalmuanpui Chawngnuti te pawh an awm a, i tin Executive Committee te an awm leh zel a, tichuan chung ho chu tuna kan hotute, kan hruaitute an ni mek e. Tichuan, Chennai Welfare hmalak dan tlangpui tun dinhmunah hei Hripui min han nuai a, khawvel a nuai a, Chennai te pawh a nuai tel cheu a, khata in hmalak dana kha hriat a van chak awm tlem azawng hriat thei em aw? Aw aw nia chu kei chu Aizawl ah ka awm ka awm reng tawh zawk a kum nga Chennai hi ka chhuahsan ni lovin i enge chhungkaw thil ah Aizawl ah ka awm a i hetia hmalak hmalakna Covid chungchang hmalakna ah chuan Pu Vena kan President te emaw ka u General Secretary ten an hre zawk anga amaherawh chu kan ti ho hlang vek a engkim i kan inhriatpui vek a. Nie, i Tamil Nadu sorkar hian min duatin min englo em em a, min duhsak ve em em a. I tunah hian i ka hriat chhuah loh chuan shelter home pawh Mizo tan ringawt ni lovin North East mi tu pawh an awm theihna tur hmun i pathum e pali kan nei tawhin ka hria. I chutah chuan an thlen an awm man a free vek a. An ei tur, ei leh bar an free vek bawk a, Tamil Nadu sorkar hian zing chaw an pe a, chhunah an chaw ei tur lunch an pe bawk a, tlaiah thingpui, thingpui leh a hmeh an pe a, zanah dinner an pe bawk a. I chumi piah lamah i heta shelter home a lut lo ho te an mahni in luah theuhah i kan President Pu Lalvena i thu in leh cooperation te an in a be pawp zung zung a, an awmna te min han hrilh a, an harsatna te entir nan ei tur neih te kan nei lo, i pawisa kan nei lo te an ti ta, an address te min han hrilh thin ta, i kan President hnenah kan forward a, an in cooperation lamah te a han forward ve leh chhawng a, i an nin a rang a rangin hma an la a, an awmna hmunah ten kal chilhin an va en dik thlap a, tin hetianga hmun tam takah buhfai, alu, tel, dal, chi, chini tih vel te hi an sem a free vekin. Tin a then hmun thenkhatah chuan i enge ready made pack food ang chi hi an sem a, nitin i ei tur nei lo ho tan chu chung ho chu a ni deuh tlangpui a, i Tamil Nadu sorkar leh Chennai Mizo Welfare Association thawh ho na i tin ka sawi tel lo pakhat chu NEIWAC tih hi a awm a, i association dang North East India Indian Welfare Association Chennai NEIWAC tih a ni ta. Anni pawh hi an tangkai em em a, hemi shelter home ngatah phei chuan i hma la tu ber an ni ta. Hma la tu te ber zing ami an ni ta. An General Secretary Pu Lalnuntawnga Kawlni hi a tangkai em em a. Hetia shelter home a lut ngai te, i accommodate ngai te ho hi ama in charge ama kutah vek a nia. I nia CMWA leh Tamil Nadu sorkar leh NEWAC ho kan thawk ho a, i enge kan coordination leh i kan coordination a tha ka ti tawh mai dawn ami aw. A tha hle. Kan Aw. Aw. A tha hle mai. Aw nia, an tel bawk a, min duat bawk a. Hei ang angin min tanpui zel a ni. Umm umm. A nih chu. Tichuan Mizo zingah khan chhuan chhama han tanpui ngai ang chi buaipui in nei tawh em? Aaa kha kha chu an awm ve nual a, thei ang angin welfare kan hruaitu ten hman la i a sum ang zawng ten emaw i entir nan nia tunlai khawvel lockdown a nih vangin hna te pawh thawh thei lova, hlawh te pawh tuman an la lova, rent te pek a ngai reng bawk si a, Ministry of Home Affairs atangin advisory notice a awm a. I rent chu migrant workers leh pawn lam, out of state people, atangin atangin rent phut tur an ni lo thla khat chung tih notification a awmna a awmna chu hei hi engti by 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 in large a enge enforce strict taka han kalpui thei ni lo a, demand a ni lo va, ngenna ang a ni ta central sorkar atangin. A chhan chu tu tan tu tan pawn kan harsa vek a, heti lai Tamil mi an ni ngei pawh an harsa a, an ni pawh office te pawh kal thei loin hna thawk thei loin an awm a. I rent han i hawn lo ringawt kha an ni tan pawn thil harsa ve tak an nia, an ni hmun thenkhatah phei chuan rent min pek lo chuan keini pawn eitur kan nei bik dawn lei nem tih te pawn min lo chang thin a. I hei hi chu nia Chennai Welfare hian leh kan hruaitu ten an thei ang angin tanpuina leh i hma chu an la zel e. Umm a ngaihthlak nawm hle mai. Hei Mizo te hnenah hian ngenna emaw chah duh emaw eng emaw han sawi duh i nei em? Ka zawh hmaih che pawh a lo awm thei a, sawi duh i nei em? Nia, Lungrual takin phai ramah kan awm ta, kan state pawnah te kan chhuak ta, i mi ramah te kan awm a, an tih dan te i zah hram ila, i an an culture te an practice te eng lovin i mitmei ven te pawh hi enge tui takah i a pawimawh em em a, i anmahni mit tikham tur ang zawnga awm te hi thil Avoid theih em em a ni a nia chuvang chuan i tin keimahni hrim hrim a Kristian kan kan nia Kristian za za in chhal kan ni ta chuvang chuan an rama kan thawh te hian i an nina an thian te leh an chhung te leh an thenawm te bulah an ni chu Kristian an nia. an fel reng a ni, an rinawm lutuk a ni. I hna pawh an an thawk taima, an thawk rim i tih zawng hian a theih hramin kan kalna apiangah eng hna pawh thawk mah ila Kristian kan ni tih inhre rengin entawn tlakin awm thei theuh ila chu chu ka chah ve duh a ni mai. Umm. Chuan hun tha min pe a, Vivian Lalremsanga chungchangah te i buaipui dan te min han report sak a, kan zawhna te tha taka min chhan sak avang khan i chungah kan lawm e. Aw kei pawh le ka lawm e. Aw awle a nih phawt aw. Amen. Aw tuna kan biak kha PC Gabriel-a Liansanga Gibi tiin an ko thin a ni kha Chennai ah a awm mek a. Tichuan Vivian Lalremsanga kha a ruang an han hmuh tir atanga Mizoram an rawn panpui thleng khanin a buaipuitu te zing ami pakhat a ni kan tih tawh kha a chungah kan lawm hle mai. Tun tum kan program atan chuan khati zawng kha ni leh phawt ta se Mizo te hi kan lo van in hmangaih em tiin hun kan khar ange. Melhem Reality thlir tute in zavaiin mangtha chaw ei tui vek u le.